Thalaite HNENA THUCHAH Thuhmahruai man lai huna Jerusalem din thar ani le don lai khan vanlam THUCHAH kengtu pakhatin midang HNENA tlanla hetlangwal HNENA hian thu soiro ati chu zol nein in larna in hmuh chu tiang deuh chuan tun huna isua lo kal le na THUCHAH puanna Thalaite chu khovel chanchin kharna tura hian mo phurna pawimawh tak pek anni Lalpan Thalaite chu tranpuina kut ni turin aruat ani Testimonies for the Church volume parukna phek somruk pali sipai rawlpui anga thoktu kan thalai diktaka zirtir chuate hian chandam tu khenbe thole local le thwai tur THUCHAH chu khovel pumpuya anpuang zo thwai theidon ani education phek zanhi somsari pakhat chu tiang THUCHAH pawimawh tak chu kan hnatran ani phat atang khan hrilok na tharau mangin he THUCHAH Thalaite HNENA hian alo thlengreng to ani he thilpek lo lan tanna chu Lalpa mithlan pihuai ti kumsom pasari lek ani lai khan alo thlenga ano panle thalai ni hun chungin thim thu nei na hnuaya atuara ma se Krista a hneina nun chu achangta ani athuzia ka hian Thalaite tana kai hruaina te lainat na te zilna te le fuina THUCHAH tam tak achuanga chung THUCHAH te chuan Thalaite chu Krista le athu chu amei apa te tan Christian miduom tak nitura chakna hnar ani ti ako hmuh chu tiang chuan kan thalai tam tak te chuan in hlanna nun chu an nei phana sataviau reng ani chu tiang THUCHAH chu kumsang khazaria somkwa pahni le sang khazaria somkwa pathum vel khan pek ani kan Thalaite chu Christian na thoktura Pawl in siama indin tura thuron anni chu thuron atang chuan Young People Society of Missionary Volunteers ti kha alodinga khovel pumpuya Adventist Thalaite nun achomin achoi kang thle mai kan Thalaite puala pihuai ti thuziak te chu Lehkhabu chua loni to in thahnem tham tak chu youth instructor le mundang danga te chua loni to ma se hun local turatan von that alo nilem lo tlat mai heng kai hruaina thu te hi an hlo in tunlai huna Thalaite chiar thei tura buat sei hi timak mo ani chu wang chuan General Conference a Missionary Volunteer Department chuan tran la in chanchin bu le Lehkhabu hranga pihuai ti thuziak lo chua to te chu afom khomin Thalaite sot pui tur le an har sana chin felna tur lam hoi THUCHAH te chu athlang khoma thu chua to zong te kha kim taka hmuh har saviau na in chumi chungchanga aziak tu ngai dan mil thei ang ber tura thei top chua ani Lehkhabua thu chuang te hi inchoi thazok ani be sein Thalaite chiar phak vak lo le Lehkhabu hranga chuang to te po fomtel ani bok chu tiang thu fom khom le indot fel taka rem chungchanga chuan Trustees of LNG White Publications le Secretaries of Missionary Volunteers Department chu lungrual takin an thoktanga Southern Publishing Association in chu thuron bo zui chuan moi hnai takin minlo chua saka kan Thalaite chuan he Lehkhabu hi an tuipuya chu ta tang chuan hrilok na tharau buwa ala bang ko rantana THUCHAH lo thleng zong te chu film khur taka an zirpha ngei be sei ani Krista lo kalle na THUCHAH puang tu khovel pumpuya kan Thalaite chuan he THUCHAH hi chakna hnar aloni Christian nun thafam kim nei chhozel chunga kan rawlpui tak Krista lo kalle na THUCHAH keimani hun lai ngeya khovel pumpuya puan zo nana thoklok tak an ni pha ngei na tur hi thahnem ngai taka kan tong traina ani